voin hi nisom ni le pariat mei sang ni som ni pali thole ni ani a Mizoram chunga thi le ruwa leimin tena ati boi le chiana tok zong zong te kantor pui tak zet zet cheu ani ti chuan hei tuna kan hmu lai mek hi rulam khua a pulal rimoi in ania a kom chak lampang hi ron min thla in tukin zing dar li bor vela khan he leimin hi a ron tol thla a kom chak lama tang hian a chauka bang chak lam hi deng chia in chunga leivung engemaw zat a ron lut hnuk maya apoi kan ti tak zet zet ani an mani hi an lamua an la tho chi alova zingdar li bor vel ani a tichuan tho chuak to in tuk dang angin tho chuak to in meilum ai lai te ni pheisela chu rolam khu hian chiat kan tok nge yang ti a rin thei ani amai ro chu bedroom laman lamut lai ani awangin in chung mei chhemna chauka bor hi leivung in ron hno khat muk ma se room lama mu an ni awangin an him hlova chiat na thil thleng ani na in kan van nei tak zet ani tichuan an tho chuak ngala eng thil thleng te hi thenom khoveng te in hril kual ngalin phone man thei ni lova signal to veka wangin thenom khoveng te a tlan lutin tlan khom ngal boka tichuan zingkara a theiang angin in chunga leivung lut te hi pai chhuah ania zingkara han chin fel mai chi rual ani lo wangin cho ein kan han trin dar le te te a tichuan tuk tho nei kham lama a khotlang pum huapin khotlang mi pui tlom ngai ten kan han seng hoya leivung te pai fai ani a tichuan bungrua a chung bungrua omang ang te seng hoi ani boka tichuan kan khotlang hruai tu tele uaime hruai tu ten han en chianga a kom chak vel tele leimin mabak te ngai ngam taka lu chi ala ni ri lo wangin bungrua te kan han in thiar chuaka tichuan lu ri lo turin kan in seng fel tari ani zoram mun zau zok te thlir chuan chiatna thu hriat tur om zeu zeu maya apoi kan tin kan tur pui tak zet zet ani keini ro lam khua te ro chu pathian zara kan lawan nei zoke nun na chan te om lovin hun kan lamang theya pulal rimoi ta chung ko poin in le lo nuam tak an nei chho thoi tura ngai la a thange ti hian leivung engemaw zat pai chhuat to ani a mara chu hei pai chhuat zo lo ala oma chuan heng a ko chhak lampang te hi ngai langam chi lo ni a hriat ani awangin kan han ngak le deta chawhnu hera kan in ching fel chho ta ni tichuan tuihawk tam lutuk awangin lai home pipe
hi ain nolin a no deuh tlat mai a tui hawk luang tlang theilovin a tiang hian no le hnom hnok te kawngpui dunga rawn tla dar vak mai chung te chu chin felin home pipe chunga luh chhawk zak zak mai bawk chuan kawngpui dung te kan han ti fai chhun zawm leh bawk rua pui sur hnuaiah ru lam khawtlang mipui tlawm ngai ten na ro pui tak kan thawk zui le ngal bawk tran pui ngai anom chang te le tlawm ngai a thawh chuah ngai tum te hian ru lam khawtlang mipui te hi lungrual tlang takin kan thawk chhuak thap thap thin ani thlamun thlak tak zet zet ani